hnuhnung pathian shemna Tawtawrawt voi rukham Thupuan bungriat le pungkua ngai thadon ani hnuhnung pathian thin urna ti te Chhiatna hrang te bung masalama khan kan ngai thatoa ton tuma chuan Tawtawrawt voi rukhama thil thlengtur te lo ngai tha ang Thupuan bungriat pungkua mi Tawtawrawt voi khatna tin amma saber chuan a han hama ti chuan rial le mai thisen ne na in pol alo om ta ngala chung chu la ya pai thakin na om ta ti chuan lei hmun thuma thena hmun khat chu akang ralta a thing te po hmun thuma thena hmun khat chu akang rala hlo bet hring zong zong te po akang ral ta bok tin avoi ni na vantir go pani na chuan a han hama ti chuan tlang lian pui maya kang lai ang tuifin riata an pai tha a ti chuan tuifin riat hmun thuma thena hmun khat chu thisena alo changta tuifin riata thil siam nunna nei te chu hmun thuma thena hmun khat chuan thita boka long te po hmun thuma thena hmun khat chu ti chiatin anom ta bok ani pathumna tin vantir go pathumna chuan a han hama ti chuan arsilian pui mei cher anga al wana tangin alo tla a lui hmun thuma thena hmun khat le tui khur te chu adel ta a chu ar si ming chu sai ani a tui hmun thuma thena hmun khat chu saya alo changta a ti chuan chu tui chu an ina mitam tak an thia alo khak ta avangin avoilina tin vantir ko palina chuan han ha ma ti chuan ni hmun thuma thena hmun khat thapo hmun thuma thena hmun khat ar si po hmun thuma thena hmun khat chu ti chiat alo ni ta a chung ho hmun thuma thena hmun khat chu thimna tur le chhun chu hmun thuma thena hmun khat a en lo na turin zan po chu tiang bokin ani tin ka han ena mupui van lai zola thokin oring takin vantir ko pathum Tawtawrawt la ham tur chu mi ri lo la om tur te awang chuan leya om te ho chung apike ati ka ria a avoi nga na tin vantir ko pangana chuan a han hama ti chuan rc wana tanga leya lo tlasa ka mu a tin leilot khwar khurum chabi chuan ne na an pe a tin ani chuan leilot khwar khurum chu honga ti chuan khwar khurum ta chu mai khu ro tuina mai na sataka khu alo chuak ta tin khwar khurum mai kho wang chuan ni le boruak chu lo thim ta a tin mai khu zinga tang chuan in khau te leya alo chuaka tin leya khomwal kai kuang ten thil ti thainan na yang hian an hena thil ti thainan pe a tin an chala pathian chin chiana nei lo mihring te chau lo chu leya hlo bet te thil hring reng te thing reng te po ti chiat lo tur ti an hrila tin an hena chuan mihring te chu ti hlum em lova thanga ti hriam zok turin thu ape a an ti hriam zia chu khongmol kai kuang in mi a se a ati hriam ang hi ani hemi huna thil lo thleng turi thil mak tak mai ani a pathian tirin mihring pathian thu zom tu lo tu te chu thi si lovin pathian hian hriam takina siam dona chung ho chuan khomwal kai kuang anga mi ti nat theinan nei hloma khau pian siang an pudon ani avoi rukna tin vantir ko paruk na chuan han hama ti chuan pathian ma rang ka chak mai cham ki atang te chuan o kria a chu o chuan vantir ko paruk na Tawtawrawt keng hne na chuan Euphrates luipuya vantir ko pali phuar te ka phel ro ati a ti chuan chu midar kar ni le tha le kumatan chuan mihring hmun thuma thena hmun khat ti hlum tura buat sai to vantir ko pali te chuan phelta a tin sipai sakor chung chuang ho chu atam lam chu sing hlira hmun sing ni an ni ti asoi ka ria tin in larna chuan sakor le achunga chuang ho te chu hetiang in ka mu a meile huakin tho le kat ang hi om phuan neya tin sakor lu te chu sakai bak nei lu ang hi ani a an ka tang chuan meile mei khu le kat te achuak ani chu mi shamna pathum chuan in mihring hmun thuma thena hmun khat ati hlumta a meile mei khu le kat an ka tangina chuaka sakor te thil ti thaina chu an ka le an maya oma an mei te chu rulang ani si a an lu ten nei boka chu chuan ani mi an ti na thin ni
tin mishing chung semna ti hlum bang te chuan ram huai te le rang ka chak milem te tangka milem te dar milem te lung milem te thing milem te engma mu thai hleilo she thai hleilo kal thai hleilo te chu an biak to lo na turin an kuta thil ti theina te chu an sim chuang lo an tual tha te po an doi man te po anin ngai te po an ruk te po an sim chuang hek lo ani henga chunga kan soitak pathian thin urna hremna hrang te rap phlak hle dona jacob mang an nani ti ten an soi hial thin zerebia bung som thum chang sari hengang hun rap thak he chu lom ngai lova aum to don hek lo ani he hun lo thleng hun tur hi daniela hapta labang oma ngai ani a israel ten an man le tura khan lo thleng vek dona hemi hun lai vek hian sakol po asena sadon hle bok ani khowela hian har satna buaina le mang an rap thak tak lo thlen hun tur soina ani a he pathian thinur nei sakol chin chiana nei le sakol lem chi bai buk tu te chau hremna tur bik ni in angai thai ani rualin thante wanga ti toy ani tur thu ero kan huwa wangin mithiang lim te chu an tel ve don thau ni in alang tin king hremna zong khi en chuan khovel pum pui hremna ti ila sualo zo ko me mathai bung somni pali chang somni pania chuan tin chung ni te chu ti toy ni su sala chuan mishing reng damin an chuak lawang nima sala thantia wang chuan chung ni te chu ti toy ani ang ti enziaka he hun hriam taki thante pon an tur ve don ti na ni a chan po khovel hremna ni wangin khovela vek kan lom don si ani building chim hian building in anga om theu tur lo bik om thei lo a an him na tur chuan in building atanga lak chu masak an ngai ang hi ani chuni rap thak tak chu thante awanga ti toy ani don ani leti khan hun nunga thil lo thleng tur rap thak tak bible in ziak sin kan chiarangai thatu ten hriatna na sa zokin lo nei pha theinan le in lo hlok pui ngai theinan karon chiar chuakin karon soi ani